Thlalak edit thiam tak kha kan en leh dawn a ni. Kan hma putar pakhat lu lo awm hi kan duh lova i siam tha thei ngem? Teh reng mai. Ka bialnu hi a meng kawng a, meng lo turin min siam sak ta che. Awle. Ka naupan hmel lutuk a, tlem a upat hmel deuhin min lo edit sak tia. Ti hian aw. Ka pa aia sang angin min siam thei ngem? Aw thei e. Ka hmai hi a lang hlai bik lutuk a, lang hlai lo turin i siam thei ngem aw? Thei e a. Ka bula bawlhhlawh bawm hi dah bo daih teh a, ka dah bo tawh e. Ka bialnu hian pheikhawk a lo bun theihnghilh daih a, i bun tih aw thei tho ang em? Thei e. Ka hnung tui khawh thla bulah sawn ka ding angin i siam thei ngem? Aw siam thei e. Ka bialpa hian min en angin i siam thei ngem? Siam thei e. Hmuihmul nei angin min siam teh a? Ka siam zo ta e. Zawngte hi hei aia nasa hian i nuih tir thei ngem? Aw thei e. Ka hnunga hmeichhia lo lang ve saw a dinna sawn daih teh a. Awle, ka sawn e. Ka awm khi a lang tam mah mah a ni. I ti lang lo thei ngem? Aw thei e. Ka hnunga tui lo pe pa khuh dah bo daih teh a. Ka dah bo tawh e. Kan hnunga kar lo lang khi kan duh lova, ti bo daih teh. Ka ti bo tawh e. Kan hnunga lukhum vang khum khi i ti bo daih thei ngem? A bo tawh e. Pawnah thla kan la angin i siam thei ngem? Ka siam zo tawh e. Ka kut awm dan hi eng emaw tak ka keng angin i siam thei ngem? Ka siam zo leh ta e. Tuia ka mu lai thlalak a ni a, mahse tuiah ka awm a ang lo lutuk a, tuiah ka awm ang deuhin min edit sak thei ngem? Ka edit zo tawh e. Ka thianpa hian ball khi a vua angin i siam thei ngem? Aw, a va tawh e. Kan pathum hian museum ah thla lak kan tum a, museum kal hiak ngai lovin museum a thla la angin i siam thei ngem? Aw, siam thei e. Giraffe khi kan bul hnai te ah i dah thei ngem? Aw, dah thei e. Khi pa thlalak ah khian ka hmel khi i vuah teh aw. Awle. Ka nu khi khi ai naupang angin i siam thei ngem? Aw siam thei e. A lai ding khi ka nei a, kawr var ha zawk khi ka en duh sia, min siam sak thei ngem? Aw thei e. Kan thianpa hian ka kawng bul a lo ha bik a, a tlawn kan ha vek sia, a inang vek ha angin i siam thei ngem? Aw siam thei e. Tlang khi chawi ka tum a, ka chawi thelh daih mai a, i siam tha thei ngem? Aw siam tha thei e. Mermaid sangha nula angin min siam thei ngem? Aw siam thei e. Kan hnunga chhuat a nal tih sign awm khi i ti bo thei ngem? Aw ka ti bo tawh e. Ka hnungah hian rel a lo tlan angin min siam sak la. Awle. Awle ka ti zawng kha tun tuma thlalak edit thiam kan rawn en leh theih chu nia. Hmuhnawm i tih zawng nih kan beisei a, video dangah kan inhmu leh dawn nia aw. Ala paper tih hian in nei ta paper hi eng ang chiat pawh lo ni se pawi lo a in tih tur hmasa berah chuanin hei a lan chian ka ring a hei hi a tlang in ang hian ti hian in ti dawn a ni ti hian helai hian. Helai inzawm vak hian in piang a, chuan helai a chuang zawng hi kan paih thei ang. Kan siam chhuak thuak anga helai a chuang zawng hi kan paih rih phawt anga chuan a rin siam nan helai helai leh helai hi ti hian in ti leh phawt anga lo ti ve zel ula chuanin in in hriat fuh loh chuan lo play nawn leh ta ula tikhan in duh leh in stop anga chuan in han phelh vek hnu khanin hetiang a inrin dawn ta a ni. Chuanin hemi inrina hi hei helai a kil a kil tinei hi kan siam a ngai dawn a, kan siam dan tur chu helai kil hi kan en phawt anga ti hian in dang a hma zawnin chuan helai hian hetian hei hemi inrin thla hianin inring dawn ni ti hian ti hian ang hrethiam em ti hian ti hian intiang a helai zum pat a chuan helai inrin thla te a ring vek tur hian chuan khatiang chiah khan lehlam pang pawh hi inti leng a tikhan. Vawi khat tihna chuan a har deuh mai thei a, amaherawh chu tih tih hnu chuan a awl lutuk a. Ti hian in piang a, chuan hemi kil khat hi tikhan kan ti tha phawt a ni, tikhan ka kha zo tawh ta, hei tian a inrin ta a ni. Kil khat kan ti zo a, chuan a kil tin kha kan ti vek ang, pakhat, pahnih, pathum, pali tih tur a awm a, hemi kil hi kan ti leng a. Hei chu kan ti thuak thuak tawng e, a tih dan kha chu in ang vek tawh kil tin kha. Ta ni chuan kan kan zawh ta a pahnih helai hi kan ti leh ang. Chuan a tawpna ber hei hi. Ta a chuan lehkha kan ti zawh ta vek ta a ni tuna mi har lai tak a ni ta chuanin hetia kil zawng ni lovin ti zawng hi an dah ve tawh ta ang a. Hemi inrina hi in hmuh ka ring a, hei helai inrina hi hemi hi ti hian kan ti phawt ang. A half thleng hi hei a half thleng a zat ve thleng hi chuan kan zul ang a, chuan tikhan ni ta ni, chuan he lampang ve thung hi a zat ve thleng hi kan zul leh ang, helai zat ve thleng hi. Chuan tikhan a lan dan tur chu hei tian hei hi lang dawn ta ni, hei hi hei ti hian tian a awm ang a, hei hi pawimawh lai a ni ta ti hian. Chuan kha kha a kil tin hetiang khan in ti leh vek dawn a nih chu. Helai kan ti ve leng a. A awlsam a awlsam viau nang hian in tih ngai loh chuanin a bo ve theih lutuk a, hemi a hak a zum hi tikhan hei hi pawh tian a awm leh ta. Helai helai takin helai in tih thiam chuan in thiam a ni mai kan ti leh vek ang e khawtin a a sir tin hi hei pawh tikhan a awm leh ta a chuan tikhan hemi a rin tin hi rin uluk tur a ni ta a ni loh chuanin a harsa thin a tikhan a awm ta vek a ni. Chuan tunah a ai har lai tak heti zawng hi ti hian in dang a, hei ti hian a awm dawn ta a ni. Ti hian a awm a, hei hi in la khawm ang a tiang helai hi har duh ang reng khawp mai a, eng pawh ni se helai hi hei pen in nem ang, hemi a zat ve thleng hi hian in nem ta a, a opposite chiah hi he lampang hi in nem ve ve ang lai tak khan ti khan pen in nem ta a hei. Chuan helai takin dik hlei thei lo mai thei a, in tin tiang a thiam mai ang tikhan in nem dawn ta, a rual mai dawn ni khan a rual ta. Chuan duh chuan khami zuah chuanin hei hi pakhat chauh hi la chhuak anga ti hian a nia lehlam pang a hi chhuak leh anga chuan a lai takah hian in thlep ang a vaiin aw a vai hian chuan in thleh tur chuan pakhat te a chung ber hian la chhuak anga hei helai hi. Tian a rawn awm chiang a, tian a rawn awm leh dawn a ni. Tikhan ti hian a rawn lang ang a, chuan hemi hi a thla tur kha ni vangin in thlep chho leh ang a tiang. Chuan ti hian chuan in teng tian in kan siam zo tep tawh chuan hei hi tian in pawt chhuak ang helai hi tian in pawt chhuak ang a chuan helai hi tian in nem thleng a tian tikhan. Lehlam pang pawh in pawt chhuak anga in nem reng a, chuan duh zawk zawk hi lu tan a hman theih ta a ni. Chuan helai te in ti kum deuh anga in ti zawi anga ka tihna te hian a zawi anga han pawt chhin a hei chu a zat tha duh vak lo a ni. Chuvang chuan helam pang hi ti leh ila helai hi ten in chelh anga han pawt leh chhin a aw helam pang chu zat tha duh ta. Chuvang chuanin helam pang hi lu lamah kan hmang ang. Helai chu duh danin a pawh chawp theih ti hian tikhan tikhan pakhat chu kan siam zo leh ta a ni.